ama sign clear tu zong zong te si be ve kule tuan rum kan video wa chuan PUBG KR khel thin te ti kian ngai lo wa web te resource download tan kan ton tar lang don an tuna hian kan siam mai PUBG KR kan lu chin nga a download thele content patang kan siam mai in lut ne ka data on off ngai tinga ki nga in chuan kan la siam lo ka hin kan siam na chuan on off ngai so don hin nawa download kan tum chinang then me phát ra me dang al thei lo ta pa he kian da tang tar chara ta lo point kan lu chinang ta hianin speed ta hian eng ma lang lo he kian download tai da hey eng ma kal thei lo ni hian zero to ka 0.0 kb ANIA chuan kana kan siam ta don ni kan dek so ka ngang back to ka sitting ai lu tang in phone sitting a chuan sarfa in lu tang a private DNS in tiang pia ai e ni private ai DNS dan ka lu ta ta hianin lu tang a nu lo ba hin chuanin hei tuna ka thil chuk ki 1.1.1. in chu ang hi description a karon danga description a in don nga hi in don copy nga on nga kan lu bet che nga thei le cái căng đi tụi con nút mé cá hay cần mé cá hay resource về bỏ tiền này loading mé cá cần download chỉ nắng thể lệ tu na kan lu ta chuan kan download chinang nga ta in ta lu chinang ne kan hala a second net pe limit tre ba kan pause kal me ta po yan lu tai la re ta hen speed ta yan hey akal char ni kb in ron copy nga ka ziang chi DNS a chutang chi kan in ron chi don ni chuan description a khan ka ron da a ka khain lo an ching in ron copy nga private DNS a ka chut ang chi kan in ron chu ve nga ta khata in ti de in download thei lo ni chuan comment section a khan in ti dan vel kan ron se nga chuan kan in result don ni na top na mình đâu sắp pin mình đâu lại sắc thợ luôn nha cái đó mấy